Cuma chuan domain le range kan zir le dawn anga domain le range function class masa video danga khan kan ento a enge domain le range chu ti te po kan soi nual to a tuna hinan soi thar le dawn ila domain chu domain of a function fx is the set of all values for which the function is defined. Set of all value sang sang number sang sang kan ti theyang number sang sang for which engatan the function is defined kan ti chu omzia anei tinani mai number sang sang kan da lu a function omzia anei na lai kha domain kan ti chu ni ti chuan hetila hian question kan nei ta find the domain and range of fx is equal to x squared by 1 minus x squared ti kan lo ni ta chuan domain definition mang chuan hemia a domain tur chu set of all values of x set of all values of x for which this function is defined chumi omzia chu he function hi x value sang sanga engtik huna nge fx hian omzia anayang tinani omzia anei na zong chu a domain tur tinani anga omzia anei lo na lai kan zonga omzia anei na zong kan zon chhuat don chuan hunin min dei don lawa tha hek dona chu wang chuan omzia anei na zong zon chu ai chuan omzia anei lo na lai kan zong chhuak anga chumi mang chuan domain kan zong chhuak don ta ni ti chuan domain and range of a function hemi kan question chuni ta chok don taila domain zong don taila masaberin domain kan zong don ta he domain zong tur hian kan soi to ang khan engtika nge he function hi omzia nei lo kan zong don ani ti chuan fx is not defined when kan ti don ani fx hi omzia anei lo hun tur chu engtika nge he function hian omzia anei lawang he function hian omzia anei lo hun tur chu atnuai hi 0 ani in number re engpo achunga engpo omse atnuaya 0 omchuan undefined ani 0 thil kan divide reng chuan undefined ani chutini chuan is not defined when 1 plus x squared equal to 0 tinani ta hian is there any possibility that 1 plus x squared will be equal to 0 kakhan ngai to taila 1 plus x squared equal to 0 ni tur hian chance om them ngai to taila ti chuan 1 plus x squared equal to 0 ni tur chuan x squared hi minus 1 ani ngaya khalai chu kan chiang tro 1 plus x squared equal to 0 ni tur chuan x squared chu minus 1 ani ngai x squared minus 1 ani ngai ma se tu na kan om na hi real numbers ani tu na kan om na hi real numbers f is a function from real to real x squared equal to minus 1 ni tur chuan x equal to I ni ta se I squared equal to minus 1 chu ni thei ma se tu na kan om na hi complex ani lawa tu na kan om na hi real number ani mo real number ni ani wangin real number renga chuan thil kan square in negative achok ngai lo kha kan set to kha thil kan square rengin negative achok ngai lo positive achok zel chu wang chuan x square hi minus 1 ni theina huna om lawa chumi ni wang chuan fx is not defined when 1 plus x squared equal to 0 niya ma se 1 plus x squared equal to 0 ni na hi possibility engma omlo is there any possibility no
There is no possibility. Since x squared can never be minus 1 in real number. X squared can never be minus 1 in real number. That means 1 plus x squared can never be 0. Ang tiglay main 1 plus x squared ki 0 ni don daw ni. That is 1 plus x squared will not be equal to 0 for all x belongs to real number. So tinitsuan. Therefore, x can take any real number, or x can be any real number. X can be any real number. So tinitsuan at defined lau huntur kan zong chua kan tuma. At defined lau huntur ang tika nge kan tia possibility omem kan ena possibility om lawatsan to x square hi ang tika ma minus 1 ni don law. That means x1 plus x square hi ang tika ma 0 ni don law kan tia. So tinitsuan 1 plus x square hi ang tika ma 0 ni don law chuan he function hi at defined law na tur chu at hnuai hi 0 ni ina ni siya. At hnuai hi 0 ni theina chan sa law ta kawangin x domain tur chu real number zong a defined vector nani. Therefore that implies domain of fx, or domain titopon domain is equal to real number, or domain is equal to r titopon kan soy the. What are the possible values of y for any input x belongs to domain? Tunahan domain kan zon chua kha real number zong kan ditani. Ti chuan chumi a chuan range kan zon le don chuan range to possible values of y. X domain na mi real number mi tunahan kan domain chu real number kan ti tota. Real number kan da lu zong mo real number engpo kan da lu khan a domain kha real number kan ti tunahan kan mu chuak to a. Real number kan da hian khoi nge pek chu don eng number nge pek chu ve don kan ti kha helai mi kan hu chu tur chu range ti chu lo ni don ta chuan chu mi zong tur chuan we have fx is equal to y, which implies x square by 1 plus x square equal to y tinalaw niya, which implies x square equal to y 1 plus x square tinanya, which implies x square plus x square equal to y plus y x square implies x square minus y x square equal to y, which implies x square 1 minus y equal to y, which implies x square equal to y by 1 minus y. So tinitsuan x equal to, which implies x equal to root y by 1 minus y tinalaw itani. X value kan da thei chu kan soi to angin domain chu real number ni tain real number chuak back thei mo chuan chumi chang chuan tuna hian enge y ni theiang ti kha kan soi to ang thin khan kan soi to thin ang khan fxy tin kan jek thina function chu
tuna hen kan x chu real number ania kan y chu real number ani boka x kan zong chhuak to a domain kan zong chhuak to domain chu real number ania real number kan la ka piang hian y enge chhuak ang ti kha kan zon du khani ta tuna kan zon mu dum ber chu y ani he mi te hi helai y hi enge ani theyang ti kha tuna kan zon chhuak tum chu ni ta ti chuan helai y zong chhuak tur chuan root hnuaiah hian thil root hnuaiah hian root of -4 te kan zong ai lo to real number a complex a chau ni chumini wang chuan root hnuaiah hian positive number a om tur ani chuan positive number emo 0 emo om tur ani a for x to be defined we must have x hi om ze nei ni tur chuan we must have y hi greater than or equal to 0 y hi positive no and 1 minus y is y hi positive le 1 minus y hi positive 0 ngatinge 0 kan ni tir velo greater than 0 chau kan ni tir achan chu 1 minus y hi greater than or equal to 0 in chuan anhoi hi 0 ni don ani ve thei don tinan ta anhoi 0 ni chuan undefined chhuak don chu wang chuan anhoi hi 0 ni tir velo tur ani chuan this union chu le enge chu le root hnuaiah hian positive om tur chuan achung hi negative ni se anhoi hi negative ni box se chu tiang ani chuan negative divided by negative chu positive alo ni thei don ani union y is less than 0 and 1 minus y is less than 0 ngatinge ta hian 0 kan ti tel velo 0 kan ti tel ve to lo ni chan chu ta hian achunga hian 0 ni se kan ti to wangin 0 kha ta hian da ve ngai to lo ni achunga mi hian a soi kim vek to wangin soinon le kha angai to lo voi ni soinon khangai to lo ni ti chuan khimi khian enge soi ti kha kan en le don ta ni khimi na soi chu ta kalila hi y greater than or equal to 0 and n kan ti chu intersection khani kha 1 greater than y union y less than 0 and 1 less than y hay ni ta ni chu hei hian inge soitum en chin taila number line a ten 0 om se ta hen 1 om ta se y hi 0 ni theya a ina lian thei y hi 0 ni theya a ina lian thei y hi 1 ni them ni ve theilo y hi 1 ni theilo hei 1 kha y hi 1 ni theilo wa 1 ai na te tur 1 ai na te tur chuti ni chuan 0 le 1 tel lo anin kar zong kha hei hian a soi tin ani n mo 0 emo a ai lian le y 1 ai te zong chu mi ta chu heti la in kar hi ni chu heti hian kan jek theya y is greater than or equal to 0 or n less than 1 union ta hian en veng 0 1 pelela y hi 0 ai na te tur 0 ai te 0 ni tel lo ti na strictly less than no 0 ai te y hi 1 ai lian 1 tel lo in ai lian ni chon number engemo y 0 ai te ni box si 1 ai lian ni box si kha number engma om lo tro 0 ai te ni box si 1 ai lian chu number engei om theyang an ngei to teu om theilo tro chumi ni wang chuan he thil hi chu empty tina lo ni ta chuti ni chuan kan range tur chu therefore range equal to
set of all y belongs to R such that y is lying between 0 and 1. Hay chu empty ni wangin engma kha thil ti dang lam kharon nei talo ta ni. Chu ti ni chuan domain chu enge kan ento a domain chu function omzenei thei tura a value kan da thei zong zong kha tinani ta a he domain hi kan zonga he domain hi hretur chuan engtika nge omzia nei kan tia omzia nei na hretur chuan omzia nei lo na kan ena omzia nei lo na kan en thachar chara omzia nei lo na nei lo kan tia chumini chuan domain chu real number zong zong kan la the chuan real number zong zong kan lak chuan ta hian domain a real number zong zong kan lak chuan enge arrange cha lo chok thea kan ta real number zong zong kan lak chuan arrange cha lo chok thei chin chu 0 le 1 in kar 0 etilai hi 0 ni ta se lai hi 0 ni ta se ten kal chau zela 1/3 1/2 1/2 1/3 ti te 1/4 1/4 kal chau char chara ta hian 1 lo ta se 1 hi tel lo ta se chuan arrange zong zong chu hemi te chau hi arrange tu tin ani heta hian 2 3 ti vel te khan pre mai chan nei don lo tina -1 -2 -3 ti vel zong zong kha chu an lo mal tat don kopui nei lewin an lo mal tat ve me mai don tin ani chu tini chuan ta hian a ko domain zong zong chu real number an nia arrange zong zong ero chu hei chau hi an nei tin ani ha domain le range ha problem number 1 kan cho thei chu ni le ta se question dot le chuan find the domain and range of y equal to root x plus 9 ti lo ni ta chumi chok tur chuan for y to be defined we must have hei hi thilom se nei tur chuan root chunga mi hi 0 emo ai le emo ni ngai we must have root chunga mi hi 0 emo ai le emo chu greater than or equal to 0 kan ti khan ta chu tin chuan that implies greater than or equal to -9 x is greater than or equal to -9 x hi -9 aya m ani emo aya lena piang in y hi omzia nei don tinani ta hian for all x belongs to kan omna chu real number ani sel kan ti kha chu tini chuan real number line mangin empty le chin ta cheila 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 -1 -2 -3 -4 -5 -6 7 8 9 ta hinti so ta hin 0 om se -1 -2 -3 -4 -5 -6 -7 -8 -9 lai -9 alone ta x hi -9 emo a ai lian emo x hi -9 ani chuan enge ni thei -9 ni chuan root chunga 0 oma root 0 to 0 ni mai x hi -9 ai lian -8 lang -8 ani chuan x hi -8 plus 9 ani positive ani ang chu ti chu omzia chu -9 ai lian shet number in du chumi chu -8.99999 pola taila chu tin chuan -8.99999 plus 9 chu positive ani don tho tina achan chu hi lian jok ta tro ani chuan root chunga mi hi positive ani nga chu root positive ani zel don tina chu tin chuan -9 emo ai lian zong zong a chuan he function hi a defined fact don tina ni chu tin chuan domain chu -9 emo ani che thei kan ti chuan close interval to infinity thei hi kan domain tur chu ta ni chu du chuan ti jong hangan je thea set of all x belongs to real number such that x is greater than or equal to -9 kan check thei bok ta ni kamichin kha
domain chu ni le ta chuan next a range kan zong le ang range zong tur chuan we have fx equal to y. We have fx is equal to y. Chimemzer chu root x plus 9 equal to y. Tinania. Chimemzer chu x plus 9 equal to y square. Squaring both sides tina. X equal to y square minus 9 tinan tani. Chuan tuna kan zon chho tur chu kan soi to thinang khan f x equal to y ti hi fx equal to y ti kan zek thin ta. Tuna chuan x kan zong chok to x to domain kan zon chho chu minus 9 emo alien kan ti ta chuan tuna chuan minus 9 emo alien kan da khan enge chok ang ti tuna he kan endon ta ni chutin chuan minus 9 x aya khan minus 9 tin en sinang x aya minus 9 kan da khan y square hi 0 nia y hi 0 ni che tinan ta ni x aya minus 9 kan da in chuan minus 9 kan da in chumi chun ta chuan 18 zek lokang y square equal to x plus 9 tina tro chuan x aya minus 9 aya te number du lang minus 9 aya te number du kan lak chuan minus 9.9 aya te shet kan du zara te no 9 aya te 9 nei thei ber tur vel kha thlang po ni taila hei nianga 9 ain hei hi alien miu tro chumini wang chuan hei hi negative chok don ti nan ta ni chutini chuan hei hi y square mo y square la ni zen y chu root negative ni don ti nani chutini chuan minus 9 aya te set number a nei theiang ber number ila pon root chunga negative chok zel don tro negative chok zel don chu wang chuan minus 9 aya te number kha engmai la thiang lo ti na chuan minus 9 ilak che khan 0 lo ni ta chuan minus 9 alien set number la vele chin taila minus 9 alien set number tur chu minus 8.9999 along don tinan ta chutini chuan root chunga hian hei te jok to tro minus 9 alien ani ma se hi 9 ain ate tro chumini wang chuan positive form ani chuan minus 9 alien number ilak chho zel chuan positive om kui thak to don tinani chuan chutini chuan minus 9 ilakin 0 ania chuan 0 ain alien chho tel zel to don tinani tani tro chutini chuan arrange tur chu therefore range tur chu 0 emo alien zong emo ti na khalo ni vele ta chu kan du chuan tiang kan jek thea set of all y belongs to real number such that y is greater than or equal to 0 less than infinity ti zong hi range tur ngatinge range kan ti khanga te y kan ti b ka chan chu range kha y in kan din not thina gangin hi long tani Tumatana question top beratan chuanin y equal to 1 by 1 minus root 1 minus 1 by x minus 2 ti hi tiang hi a confusing du ang reng khop maya chu chiang te wa kan enangai ni hete kan en mei chuan 1 by x minus 2 a hian 1 by x minus 2 a hian x aya 2 kan da chung 1 by 0 niang infinity nia chutini chuanin a domain a hian 2 tel theilo nianga ti te kha thil ngei tu kha a all pal chin ta ni chutiang pumpel nan chuan he thil hi tian ti la LCM la vekila x minus 2 x minus 2 minus 1 y equal to 1 by x minus 3 x minus 2 chu
x minus 2 by x minus 3 lo ni ta chu ti ni chuan he function hi omzia nei lo hun tur chu a hnuai hi 0 ani hun ha tinani ta chu detail takin soi to lovila a hnuai 0 ani theina hun tur chu x aya 3 omin tinani ta ni x aya 3 omin a hnuai hi 0 ni don omzia chu x aya 3 ni in he function pumpui hian omzia nei don lo tina chu ti ni chuan domain a chuan real number atanga 3 pe hi domain lo don tinani a hemi tan hian range hi enge ti kha kan homo katan ha chu da vela comment section a kan lo chok tak tak ani chuan comment section a chu answer kan soi le don ni